Vawiin ni 27 thlali 2024 hian hei Rahsi veng UPC PMD ho in hei vawk an talh a e Pabuata chu va kg engzah nge lei dawn a e e va lei tam thei ve aw hei ho an tam lutuk a. An chang kei pawh hei ka chang dawn lo an chang vek lo te pawh a ni maithei a ni hei kohhran ho aw ho an tam lutuk a hei kg engzah nge in sah chhuah thei ang aw kan hotu te hian an han chhinchhiah danah engzah nge mi engzat nge ho a pu MK engzat in nge ho a. An hau tam khawp mai, kei 60 chuang an hau hei bawk a lian si lo va. In ti chhuah thei lo cha engtin nge in ti ang. A chhuah leh thei si lo chuan in engtin nge in ti ang aw midang tan lei sak mai dawn nge mawni. An lo ring laklawh tawh bawk zingah a sa pawh van tha ve upui. A hni maw upa? Aw. Tu tu vawk nge in han talh a tukinah hian. Ka ti lo chuan. A nei tu pa khi lai mi khi mi. A nei tu pa hi. Aw aw aw. Puma kima a nei tu pa hi. A vawk a vawk sa lah chu that hmel em em leh nghal a sa te chu mawm hlup mai a aw ui ha. Lawm a thingpui tur a khawm bo vek. PMD ho hi an tang rual thei nia tukinah pawh hian pahnih an lo talh lo aw an ti hei ho an tam sia tunlaiah khua lum a thenkhatin vawk te an hralh that theih loh tehlul nen hei heti lampangah te pawh khi a kaw chhung pawn la ngah khawp mai. In chi engzat nge ni re reng in vawk talh chu? In chi 34 a tia hei a nei tupa in ama pian ang chi in a vawk a vul a. Lo keu lawk rawh le. A tui tawk chiah dawn ni maw? Aw. A tui nak nak khawp ang a. E unaupa Pu Lawma pawh tangkai hle mai. Polythene lo keu char char hei. Ka padinga kha hauh ve em? Nangmahni PMD ho in in hauh deuh vek awm bawk sia sak chhuah teuh a ngai a ni. Hei helaiah hianin unaupa hmu dika te inah hianin hei tukin chaw zing zing atangin an han hna tlang a nih hi a tih chi vak dawn mi tui bur han lang kha chu a chang leh biakin an sa bawk pm deuh hi an tang rual thei nia hei inchhungah pawh hian tur tur nge awm aw e inchhungah pawh hei an lo awm a nih hi a thingpui in pawl te ti ti pawl te aw hei innei tupa a ni a. He lampangah hianin unaupa dangte pawn thingpui lampang a lo buaipui nih hi hei an an thawk tam hle mai zing karah pawh hei.